Thlirtute inzavaiin chibai vek ule ti hian hrilh ta che ila, khawvela hmun nuam leh changkang ber mai chu in ropui tak lal in ang te a nih loh pawn lunglian tak emaw khawvela mi hausa tak tak te in ropui tak tak te pawh ni lovin sahuan angin lo sawi ta ila engtin nge i ngai ang le? Helai hmuna ramsa chenna hmun hi a len tham mai bakah khawl changkang tak tak hman a ni a, a mawi em avang hian a awm thei hial pawh i ring lo zawk mai thei a ni. India rama mi hausa tak mai Mukesh Ambani-a fapa naupang ber Anand Ambani-a'n dollar maktaduai zanga senga a din a ni a, ramsa humhalhna hmun Vantara hi tun tumah chuan kan bih chiang dawn a ni. Helai hmun hi tlawhtu mikhualte hipna hmun satliah a ni ringawt lo va, ramsate tana an himna hmun private paradise a ni a. Helai hmunah hi chuan sai pawh nuam ti takin an leng a, sakei te pawh zalen takin an tei kual a, ramsa chhanhim te chu lal ang maiin helai hmunah hian an khawsa a ni. Sawi thui lovin Vantara chhung lampang hi kan bih chiang dawn a ni. Mi hausa tam tak chuan inchhawng sang tak tak te an sa a, thliar kar te an lei a, a nih loh pawn lirthei man to tak tak te an la khawm thin a ni. Nimahsela Anand Ambani ve thung chu ramsa te tana innuam tak satu a ni zawk a ni. Ani hi chu nuamsa taka seilian a ni a, a pa Mukesh Ambani-a'n Reliance Industry dollar tluk leh ding awn za chuang zeta hlu chu a enkawl a ni. Nimahsela, Anand Ambani-a tuina ber erawh chu ramsa leh nungchate humhalh hi a ni reng thin. Ani hian kum tam tak ramsa humhalhna leh ramsa chhanhimna chungchang hi a lo zir chiang tawh thin a, chuvangin mi hausain in ropui dang sak belh a hnekin a hausakna chu ramsate humhalhna hmun hmathlir thui tak leh Khawngaihna thinlung nena dinchhuah nan a hmang ta zawk a ni. Hetiang hian a ni, Bandera hi a lo pian chhuah tak. Helai hmun hian sahuan awmzia hi a tharin min hrilhfiah ta a ni. Bandera hi Gujarat-a Jamnagar hmuna Reliance Company hmun lian tak mai acre sangthuma zau chhunga awm a ni a. Helai hmun hi sahuan satliah tia sawi chu a nep mah mah deuh awm e. Ramsa te tana hmun changkang tawp khawk five star resort a ni ringawt mai ni. Heta ramsa cheng hi sanghnih chuang an tling tawh a, chung zingah chuan sai te, sakei te leh keite te, zebra te leh awle te pawh an tel a ni. A tam zawk hi Dan lova India rama lak luh ramsa te an ni a, tin chu bakah sahuan hmun hrehawm tak taka an enkawl te pawh an la khawm leh tho bawk a, ramsa ruk hmang te laka an chhanhim te pawh helai hmunah hian enkawl an ni hlawm a ni. Ramsa tin te hian anmahni tan a bik liau liauin an chenna tur hmun bik an nei vek a, Chungah chuan ramngaw te, dil te leh khua zir zela boruak vawng dai thei cooling system thlengin an dah vek bawk a ni. Ramsa te tan hian damdawiin a bika siam chu a awm leh bawk a, chutah chuan X-ray te, MRI khawl te leh ramsa lampang zirchiang mi bakah doctor te thlengin helai hmunah hian an dah vek bawk a ni. An chaw ei tur te pawh ramsa chi hrang hrang te tana hrisel tura siam an ni vek a, choka lian takah chuan tharlam takin an chaw ei tur te chu an siam sak thin a ni. Khawvelah hian ramsa lalna hmun nuam leh changkang ber mai a awm a nih ngai chuan helai hmun hi a ni ang. He hnathawh nan hian dollar makta duai zanga chuang zet sen a ni a, a sum zawng zawng hi Ambani chhungkua hian an tum vek a ni. Mahse, thil pawimawh ber chu sum sen hnem chauh hi a ni lova, hmathlir thui tak ramsate tana hmun nuam zawk siam chu a ni. Vandera ramsa enkawlna hmunah hian energy siam thar leh theih chi, renewable energy an hmang a, tui pawh an hman nawn leh thin bakah Helai hmun velah hian thingkung makta duai thum chuang zet an phun tawh bawk a ni. Video hmasa lama kan sawi tak ang khan helai hmun hi sahuan satliah a ni lo va. Mahni in enkawl zo reng thei khawvel nuam bik, self-sustaining ecosystem, a ni a. Nuamsa taka khawsakna leh thil tum ropui tak inrawn khawmna hmun a ni bawk. Helai hmun lairil ber mai chu Sai enkawlna hmun Elephant Care Centre hi a ni a. Hetlai hmuna sai zahnih chuang chengte hi hrehawmna nasa tak an tawrhna laka an chhanhim te an ni hlawm. Tunah chuan zalen takin an tlan kual thei tawh a, damdawiin enkawlna tha tak an dawng a, ramsa tana tuilum hmangain enkawlna spa treatment Tin, an taksa massage na ang chi te bakah hnim damdawi hmanga inbualna te thlengin a awm a, chaw tha tinreng te pek vek an ni hlawm a, uluk taka enkawl vek an ni. Mi hausa chung chung chauh hian hetiang thil hi chu an din thei awm e. Nimahsela he hna an thawh ruala an thil tum awm hian a ti ropui leh zual a ni. Anand Ambani chuan Vantara hi nuam tih vanga Din a nih loh thu leh a dam chhunga a hna, life mission, a nih thu a sawi chhuak zawk a ni. Ani hian helai hmun hi a tlawh zing khawp mai a, amah ngeiin ramsa te dinhmun a enfiah bakah ramsa enkawltute pawh a kawm thin bawk a ni. Heta hnathawk hi sang tam tak an awm a, ramsa doctor te atanga tanin boruak leh ram lampang Thiamna nei bik environmental engineers thlengin an awm vek bawk a ni. Mi hausa dangte thil tih hi chu mahni inngaihhlutna vanga ti a nih thin laiin he thil ve thung hi chu a danglam bik hle a ni. Hei hi chu ramsa tihdamna hmun a ni. Ramsa te chauh ni lovin ram te, tin mihring te leh khawvel hian inlaichinna tha tak an nei leh theih nan a ni zawk mah a ni. Khawvel hmun danga mi hausa te chu rocket hmangin vanah te an lawn a, tin football team lei te a nih loh pawn Mimal thliar kar neih tumin an intlansiak huai huai a ni. Nimahsela Anand Ambani ve thung chuan ramsa tawng thei lo leh an chanvo sawi ve thei lo te tan dollar makta duai zanga zet sengin anmahni humhalhna tur hmun ropui tak a sa ta zawk a ni. He thil hian khawsak nawmna hian thil hek hluah hluah leh U chhuak a kawk vek kher lo tih a fiah a ni. Hetiang khawsak nawmna hian hmun thenkhatah chuan khawngaihna thinlung a kawk thei zawk tlat a ni. Hei tak hi a ni Vendera sahuan i la hmuh ngai miah loh khawvel hmun dang zawng zawng laka a danglam bikna chhan chu. Awle kha kha Anand Ambani-a sahuan Vantara khawvelin a ngaihsan em em chungchang kan tarlan theih chu nia eng nge ngaih ve dan le? Comment section lamah min lo hriattir ve dawn nia, tun tum atan chuan khati zawng kha a ni e.